olehi pathian zara kandam ma Christmas day along dai vele to ta tru hei chuan December thla hi kan nu pa kan in nei kum so pathum na ani do na kan 13th anniversary a hianin ka subscriber de in chunga hianin lo thu sei ka duwa ka video te minlo in sakar minlo active that sak tu te no ma ti chuanin in vai hianin lom thu sei na na ming te enga mo han ti ko in phua ma se ka clean box si lo mo ti u chu wang chuanin mi van nei te mi van nei zol te kan zong venga ti give away rom bua sai ve ka tuma ti chuanin rules kan sia banga tunge adong thei kan siam ve anga don ni chuan price kan soi photanga price a chuanin mi pakhata na mi pathum winner pathum kan zong anga chung pathum te chuan I sam thum theu an dong don ni India poisa in mo India sam thum theu kan pe anga na kan give away rule po hi description a program ziak tel bok don nia price ta na chuan India poisa in price hi karon siama chanchu ka subscriber te zinga hianin India ram chunga mi in tam zo ka wangin kada poi mo zok chawa India ram chunga mi te man thai turang zo India poisa in chu wang chong karon siama chuanin rules karon siam ve a chumi dong thai tur chuan simple le easy deu mol sam deuin karon siam ve a enge ti chuanin rule pakhat na a chuanin tuna ka video hi giveaway video hi min lo share sakanga ti chuanin min share sak nge ni ti proof na chuanin a easy zo at all sam jok donin ka shia ti han karon ti ya min lo share sak nge ni ti share na chuan heta Facebook account amo IG account amo khanin min screenshot anga share na ka screenshot anga min rot thonang ti chuanin kha share kha apoi mo hle don bokani control pani le na tura chuan tuna video hi like comment in lo tinga I comment na kha I chan tha I message te pani item lo tal in aron reply tur che ni ti chuan chungwi ti chu ka subscriber te anni ve bok tur ani mo ti chuan in Christmas don te ani boka awesome taka Christmas pocket money tuak na mi pa formin kan se ve dewa omhuna chuwang chuan hetiang zong hianin giveaway karon siam ve ani e chuan pathian zara dam tein kan manga December 21st a tunge winner karon puang don ani chuan lodamin lo sel zela pathian zara next video apo kai mule zel don nia kalome bye bye